tuk chuak nuam ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Inhnialna Atthlakah tel su ti kan zir ho le don ani Timothy hena tirko pola lekhathon pahnih na bung hnih chang sum hnih pathuma hi kan hmu a indo na te a hring thil ti hria in Inhnialna Atthlak le fing lova te chuan tel du su lalpana thumal som ro se amen eng isu po ni se tumreng wang ni lova adin hunina zir ema wanga inhnial chang kan nei fur ome mi ti ti le inhnialna thoma ngai dan lo in siam ve a lo in rol ve mai te po hi thil ol takani a mitin thil khir dan ain an vek lawa wang hian thil sual pal theile poitur nilem lova inhnial boina om theite laka kan in ve na apum pel na kong kan zon ram hi afin thlak fovani thu fing te bong som ni pakua chang khuwa chuan mi fing in mi a anial chuan athin uremo annui emo po ni se in rem na a om lo reng rengang ti in kan hmu a adik thui te asin ewang hian alom pola chuan indo na te a hring thin ti hria in Inhnialna Atthlak le fing lova te chuan tel du su tia Timothea a fui trang ni Polan he thua sei chan hi kan hriat tel apui mo ome Pola hian Timothea hi efisi ko rana pastor ni a ko ran enkol turin adu a heti hun lai hian juda zirtir tu te awangin zirtir na diklo aleng renga zirtir na diklo chuan pathian hriat na le tharau nun thanlen na lam ain inhnialna atipung thina telvelo turin acha ani tumkhat chu thian dun ramkal hianin thingzayata na thafaran mai thingkung sangil tak mai hen mu a an kalpel nu chuan achak fe a an chola pakhat jok chuan chutian chol lai chuan khu laya than vong kung kha thingzayatan ka itle mai a atia athian pa chuan than vong ani lo kha pang thing ani kha lo ti a ti chuan than vong ti le pang thing tia chuan anin nial daringot maya rin ainan tangna a ani ti thin rim lo chawani an channa a dik ani ti ve fe wangin atopa chuan zuk fin fe turin a thlang fe ya chuan an zuk chuk ha le ta ni anan bel chian nak chuan than vong emo pang emo ni reng lavin ngeu thing lek khalo ni a an channa a dik in ti ve te chu an lo dik lo ve ti an zuk in proof ta ni chu thian ho in kara te no pa in kara te rong bol puite ne na kan in kara te thu in chu changa om thin kan dikemo diklowemo ngoi hi boina pumpel na kong ani fo thin ani indo na te in huat na te a hring thin ti hria in a thei chin china Inhnialna Atthlak le tangkai lova chuan telvelo tum tlatang u dik jok ni tuma thin ura inhnialna hian ra tha achu ngai mek lova hlok na eng ma min pelo hi kan hriat tharapui mo em mani ambik takin tunlaya social media a pathian thu chung changa te kan ram calcium chung changa te kong ranga inhnialna te in mu sit na rong kai in nui zat in nui so na te a thu in chu rang isu atam em heng hi ngoi renga ilo chir ve thina ni chuan mizo Christian society a hian Christian morality hi alang ta meu lo hian alangani chuwangin kan thupui hian Inhnialna Atthlakah te lo turin min ti ani hi pathian thuani a zom hantum le don chin ang umiang ringtu nun chu mason inzir reng ni tin siam tharngai ani kha vena hian chutianga siam tharna changsel tur chuan
kan nung chang kan trong kam tam tak te hi kan siam thar tel angai thina Inhnialna Atthlakah tel lo tura keima ni po kan fim khur thar reng apoi mo ani achan chu kan hrel lo kara kan lo tel vele zau thei thin chuwang chuan kan nun hi en fia in siam thar zung hi kan tan apoi mo ani achan chu kan hrel mi lovin mi te thin lung kan liam fu thei hi kan tong fur to ome mi kan liam fur to ang mi poi min lo liam to ang chu tiang mi hring chu kan nia wangin in zirzel kan ngai ani he lalpa na thumal som ro se amen i tong tayang ho lalpa i thu a hian kan ta na thu tha zum hi alo kim khop mai tukina hian Inhnialna Atthlakah tel lo tura min fui na te kan lo zir chuak le ta voina hian kan hui kong khar min ven sakla kan ngai to na thin lung nangin min lu la idu zo ngai to a ril thiang lim Krista ril ru troma fakla siam tu na suyangin pangparangin ka che jialan tirang che ati anga nun moi le du tak ring tu nun dik tak kan nun chu pui phak the na turin nangin kan nun hi min siam thar le la tharawin min hruai la min zir tirang che nali so Krista mingin kan ti le